Thirtute chibai ule, tun tumah hian Feli Hau hnar biang biakna hun kan hmang dawn a. Feli Hau hnar tih chuan ṭhangthar zawkte chuanin hre lo kan awm meuh lo awm lo ve. The Stage 2, The Stage Season 2 a Top 20 kha a ni a, kha competition hun lai pawhin a Mizo, a Mizo ang zawng pawh khanin kan ṭang na viau a nih kha. Vawiinah hun ṭha deuh mai min pe biang, amah biang biakna hun kan nei thei a, Feli lawmthu hmasai kan hrilh che a. Aw. Hetlaiah eh Mumbai lamah i awm reng emaw tih lai khan Dubai lamah khanin i i awm tih te kha kan lo hria a, chuan hetah Lunglei lamah kan han inhmu leh nawlh mai engtikah nge i lo haw hri leng vang te hian em ni i rawn haw ve i rawn haw ve na chhan te kha han sawi hmasa tai la tiraw? Aw kei pawh ka lawm inkawmna hun te kan nei thei a, aw chuan i Dubai ah khan chu 2018 khan ka awm chho ta ka insawn chho a, zai tho in chuan mahse i tun kum February Khan January khan ka contract ka zo a chuan February khan ka contract zo khan chawlh hmang tur khan ka rawn haw a thla hnih vel ka cham anga ka let leh ang tih kha ka nia mahse hei March April ti khan i lockdown vel in min nang chho ta sia ti khan tun thlengin ka la awm ve ta hrim ni hi. Ani Dubai chu nuam em enge a boruak te an? A nuam aw khua chu a lum ang reng a mahse a nuam ka ti kei chuan kha kha. Chuan Dubai kan sawi ta sa sa Dubai lamah khanin i eng emaw chen khan in concentrate luk tai la ti rawn nakin a i in zawh leh te kha an buai thlak thei ta an lifestyle te pawh kha hriat a chak awm a kan lo hriat dan te kha chuan an hausa lutuk a ni petroleum lamah khan an ving thang tawp ta khang ang khan eng nge a ram a bikin thalai kan nih angin thalai te khan in thlur bing tai la eng nge eng nge an standard living ang kha maw an lifestyle vel ang kha i tawi fel deuhin min han hrilh ta la. Englo a ram a ram mi tak khi 110 ang vel chauh khi an nia a hmunah khian chuvang chuan foreigners ram hrang hrang khawvel hmun hrang hrang atanga kal khawm hi kan ni a chuvang chuan hei enge anmahni mi leh sa tak khi chu an induat a an tan khian advantage tam tak pawh a awm a rethei tak an awm lo hrim hrim a mahse ka sawi theih chinah chuan hei Thalai i ti takah chuan thalai ah chuan hei ram hrang hrang atangin kum 18 tling tawh chu kum 20 chho kum sawm kum 18 atanga 30 inkar hi an tam em em a Dubai chu enge hospitality leh hotel khimi tourist atanga eizawng tam tak an an ni vang khian ih hotel a thawk vel te hi an tam em em a chuvang chuan hei thalai thawkrim maw taima leh thawkrim fuankhawmna ka ti mai ih Lo sap atanga vai thleng midum thlengin taxi driver aw hnam hrang hrang ti hian hna an thawk luai luai a kan kan hah a a a nuam a mahse a hau tak em em a ram khi chuvang chuan hlawh te chu a tha a mahse engkim a man a to ve leh thung avang hian ih tu pawh kan thawk hah a mahse enge nuam han tawl ve deuh hunah te kha chuan khatiang khan khawlaiah te Enge intihhlimna tur tam tak a awm a, tiang chuan thalai ho chu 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 an nunphung chu ni mai, hnathawh hunah chuan rim takin an thawk a, weekend ah te chuan an chhuak nasa leh em em thung a, chu chu a ni. Ani chu kha a ram mi kha an tlem i ti ta, kan lo hriat dan chuanin hei hetia helai atanga kan lo hriat ve mai vel ah chuanin e keini te chu lehkha kan zir a, kan lehkha zir chhan te, kan hnathawh chhan te helai pawh a sang ber ang te pawh in ina kan thawh chhan te kha chu pawisa vang a ni ta a ni, anni te kha chu an thlahtu te atang khanin sum ngah lutuk sa an rawn nih vang khanin Anmahni hnama te khi maw Arab ho ang khi enge thiamna lamah te pawh hianin an sang lo tih te anmahni an thatchhia tih te hei te an hausak lutuk avang te pawhin ih in entir tur hei heng laiah chuanin OPD ah te kan kal ta a ni khatiang a in entir tur te pawh khan Europe ah an kal thin tih ang te kha kan lo hriat dan a ni khang te kha a dik reng em? Aw a dikna chen chu awm anga chhan chu ka sawi ang khan an tlem a anmahni khi chu an induat em em ta health care te pawh an nei tha a inkawlna te pawh an nei tha a chuan hna hi entir nan eng anga hniam pawh thawk se sweeper hna ang pawn a ram mi Emirati kan ti ta Emirati chuan thawk ta se an hlawh hi a tlem ber a India pawisa in nuai Hnih dawn hi ka hriat suah loh chuan hnuai hnih dawn a ni tlat a nih chu. Chu chu thla khat ang. Aw thla khat an hlawh hi. Chu chu hei keini pawn India ram atang kan han awm pawn kan hlawh pha lo ka ti ang kha i hrethiam em chu chu an ni chuan a hnuai hnung ber hlawh kha a bing lo a hniam ber a bi chin kha an tuk kha an ni. Hnamah chuan an chiang em em a ni chu tiraw. Aw chu chu anmahni khi chu an in nge an in conserve an in an in Enge kha ka sawi thiam lo engtin nge niang an mahni khi aw aw i sawi an in duat an in an in hum hal aw an hum hal thiam aw an mahni ho khi an in hum hal thiam a i Dubai englo Emirates ah khian piang pawh ni ila kum 20 kum 30 pawh awm ila ka tar thleng pawh awm ila an mahni khian citizenship min pe dawn lo hrim hrim a i an mahni chauh a khi an induat thiam em em a hnam dang leh midang hruai lut thiam tho siin an an thiamna leh an theihna te hei sawr sak thiam tho si khian aw an an fing thiam lutuk aw. Chuanin a ni leh maw eng nge ni kan lo hriat dan chuan an hmeichhia te dinhmun kha an mahni hnam leh hnam an induah dan in humhalh kan tih reng lai khan hetlai kan lo hriat dan chuan an lo thei lo ta hei an hmeichhia te dinhmun hi an society ah hmeichhia te dinhmun a hniam ve em hi eng nge khing lai vela i hmuh dan ni ve hrim hrim a ni ve em? Hei hi Muslim hmeichhia te tih hi maw I khawvelah hian tun hmanah kha chuan an ni maithei mahse tunah hi chuan kei chu i changkanna hian a keng tel tawh ka ti a. I Dubai ah te pawh Muslim a kulmuk tak te chu an duh duh vang rengin a ni, an duh vang rengin an inkhuh, a then chu maw an inkhuh a, mall ah te an rawn kal anga mahse an duh duh an lei thei, an duh duh thawmhnaw an nei, an duh duh an inha, mi hmuh ah chuan an va inkhuh a ni maithei hi tan thiante bulah chuan kawr ban bul engkim an inha an awm ve vek tho. Chuvang chuan khawlaia han strict a hmeichhe tan enge hmeichhia te awp behna ang kha tiang ang kha a awm lo. An duh duh an ti thei a, hna an thawk thei a. A bik takin i Emirates ah Dubai ah phei chuan maw i Saudi tih aiin an la free ve leh chhawng a nih chu. Chuvang chuan hmeichhe in awp behna tih ang vel emaw an Muslims ram tih ang kha tiang ang chi kha a awm tawh lo tun angah chuan an duh thu vanga inkhuh an ni mai kha kha chu. A nih leh an hausa em em ta mahse chu an zingah te pawh chuan sweeper pawh awm se a nuai tel thla khat a India pawisa in an hlawh i ti ta. A nih dan ranin anmahni zingah khianin ih kut eh hetiang eizawn nana hnathawh ngai ang chi hi an tam meuh lo tihna a ni em? Hna chu an thawk ta, hna an thawk a sorkharah an thawk tlangpui hlawm a. Entir nan anmahni ho ang chu entir nan hei anmahni government an department ho ang hrang hrang ah khatiang ah khan office ah te airport ah te tiang ah khan an thawk tlangpui private company anmahni in an nei a an invest a an nei a nih loh chuan ih an awm lo a bikin chuan Dubai ah hian tu pawhin company han set up duh dawn ta se keipawn hei entir nan cheng Million tam tak lo nei ta ila Dubai ah company te han start duh dawn ta ila ka hmingin ka han ti ngawt thei lo. Local tu emaw kha ka ti ngei ngei ngai a, khami local khan a hmingin company min let min lo sak ang a, a neitu a license holder chu ami amah a ni vek ang a, amah ah khan pawisa ka pe ang tiang khan chuvang chuan hei An tan chuan hei hamthatna tam tak an nei bik, an ram a nih na angin maw? Aw. Helai Mizoram lunglei vel nen kan inang lo tiraw, kan hnam mi keimahni mi leh sa kan inhumhalhna te maw hei i hnam dang vai ho ina min chim ral hlauhawmna sumdawnna kawngah pawh aniang chu hei kan in sponsor ta mahse a inhlawk hleih dawn a ni chuni chu an fing tawp an hnamah khan an ni chuan an sponsor ngei ngei ang tu pawh rawn lut se an inhawng vek mahse i Engtikah mah an ta a rawn ni thei chuang lo hrim hrim ta ka ti ang khan. Mahse, i engkhattiang enge anmahni an inhumhalh thiam ka tih avang khan midang tana hreawm a ni chuang miah lo. Hnam dang leh ram dang mi khawia mi pawh ni ila hei a nuam em em vek a ni. Muslim ram a ni ta, kei pawh ka kal hma chuan ka huphurh thawmhnaw hak tur tih ah te zai mi te kan lo ni sia, enge inchei dan te tih kha kekawr tlawn nen renga zai te chu va hreawm awm ve in ti ka tia mahse kan han thleng chho a a lo ni reng reng lo a hreawm awm chuan Dubai ah hian dan hi a khirh em em a Muslim a ni emaw Hindu a ni emaw Christian a ni emaw eng sakhua na leh eng hnam pawh ni se insawi chhiatna ang hi dan phal loh tawp a nia tunah keiin Christian nge Muslim pakhatin Christian sawi chhe vak vakin social media te lo post in an ram mi ngei pawh lo ni se. Complaint a dawh anga miin an hmuh chuan an man anga an ta a tang ngei ngei ang. Aw hremna a hremna a tam em em lo sum chawi a tam em em a an tang tan aw ho te thil ho te te ah pawh an tang a sum chawi hi pawisa chawi hi a tam em em bawk a tiang chuan an hrem ngei ngei thin. Dan an lek kawh tha hle nih chu duhsak zawng hrem loh tiang kha chu awm ve meuh dawn lo tihna a ni chu tiraw. Chuanin Dubai ah chuan han sawi leh thin ta ila India ni nian ang pawh maw i India mi te pawh an tam em em niin kan lo hria a 27% vel te rawh awm ni a Aw mahni ani kum vel a ka en ka chuan 27% tih vel kha nia maw an tam entir nan Holi tih lai vel te Diwali lai te tiang vel te hian maw ui an khat India ram emaw tih mai tur khawpin an awm dawn tihna a ni chu tiraw. Hei ni kum leh tun kum inkar ringawt pawn Hilaia Dubai-a enge India ramah chuan Modi te bjp te lar ta Muslim Muslim tih duh dan te a tam ta kha kha a ramah Muslim an tan vang ni lovin ih sakhua insawi chhiatna an phal lo avang khan Facebook a mahni Facebook wall a Muslim chungchang lo post ve mai mai te Hindu chungchang lo post mai mai te khatiang kha an hmuh chuan an man a hna atanga ban a thawn haw tiang kha an awm nual ni kum leh tung kum inkar ringawt ah pawh. Aw a nih chu nih chu. Chuanin ani leh khing lai vel khan India e India Indian ho han sawi takah chuanin nangmah lo pawh kha Mizo kha in awm ve teuh ang a tiraw chuanin enge nangmah deuh kha in inzawm khawm tha em enge welfare ang vel te kha in awm ve ang a tiraw. Khing laiah chuan i a ram a lian lova i Dubai kan han ti mai ta Dubai hi lar ber a ni ta United Arab United Arab Emirates a ni ta tah khan aw UAE tah khan Emirates hrang hrang hei India state hrang hrang kan tih ang khan pasarih awm ve ta chu chu khatah khan Dubai leh Abu Dhabi Ras Al Khaimah tih te tikhan a hrang hrang awm tak i a city ang pawh khan kan ti lo Zofa Zofa Society of Emirates kan ti ta ZSE chu chu Mizo helai Mizoram ringawt pawn kan ti lo ta kan tam tham lo avangin i i Manipur te hetah aw aw Zofa hrim hrim kha Manipur Myanmar te khatiang te kha an ni vek ta Engzah vel nge ni cheu? Ui meet hi kum khatah han vawi hnih kan nei ta summer meet i winter meet tiangah hian za chu za hi chu kan chuang ve thin aw kal khawm hi Chhiat tha ta pawh hei in in tuam mawi tham min tling ve anih chu tiraw chuan eng hna te nge an thawh ve tlangpui hlawm kan Mizo awm te ho chuan hotel a thawk hi an tam zawk berin ka hria company a thawk hi tlem an awm ve ang a hmeichhia an tam zawk ang a tiraw mipa aiin tam zawk aw hmeichhia hi chu khawiah pawh hian kan tam zawk zel hian ka hria phaiah pawh ni se foreign ah pawh an tam zawk zelin ka ring mipa chu an tam tho a mahse hmeichhia hi kan tam deuh zawk zel. A nih chu chuan a nuam i ti em? Nuam nuam ka ti aw hei a nuam hei an fai a ram fai sia thil a to a hau tak a chhungte an awm lo a Mizoram a ni lo a tih loh ah kha chuan i hre em a nuam lutuk aw thil dangah chuan. Chuanin a ni leh India lamah khan han let ta ila maw engtikah nge Mumbai ah khanin I kan let leh vang vang kan pek leh vang vang ta ania chuan i i lo lung lei atangin i Mizoram atangin ti zawk ang Mumbai ah khan engtik hun velah nge eizawnna kawng zawh tur khan i chhuk thlak? I aw sanghnih sawmpanga aw sanghnih sawmpanga September kha ni ta in ka hria September kha hei Zai ngai em em ka ni lo ta, ngai em em ni lo pawh ni lo. Khatah khan maw zai turin i chhuk nghal tih nga mi? Zai ngai pawh ka ni miah lo, a ngai em em pawh ka ni lo pawh ni lo, ka zai ngai lo ang a ni mai maw. Ka naupan lai hmanah vawi khat chu class four nge class three ka nei lai hian school ah hei house sports laia inzai siak Sacred Heart School ah ka lut chhuak thak ta class ten atang tu KG atanga ten thleng chuan BHS ah ka kal leh ta chuan tata khan voi khat ka zai ve hei zai mai mai ang chi kha khan nia kha bak kha chu biakina KNP tih te kan zai pawla kan teh ang khan ni mai ta sawmpariat ka tlin hnuah phaia chhuk ka ni vangin kohhran zai pawlah te pawh kan tel ve hman ta lo hrim hrim a ka tel ve hman ta miah lo ta chuan chu September August, July August thla chho vel khan nge karaoke karaoke chu ka hre ngai lo ge pawh engtin nge tih dan pawh hei kan hre ta TV kan hmu ta mahse karaoke host an tih khan khatiang a host vel tura zai pah ve tur kha an ti ta chuan zai thang zai ngai ka ni lo mahse hei ih khatiang a mi han host leh khatiang ah khan keima thiam ve zawng leh nge communication ah te chuan ka keimah kha ka confi ve na ania. Kan zu dil ka u khan min hrilh a ti ve chin mai mai rawh min tia ka va kal ve mai mai a nih chu ih khuta ka thawhpui nu tur kha a lo awm a kan zu hmu a Mizo maw Aizawl ami nia chuan ui kan zai han zai chhin ve hrim hrim la min tia zai chhin pawh chu beidawn thlak lutuk mahse ih enge khami chu ka communication skills vang ngawr ngawr chuan a nih chu kan pu kha Korean a ni ta communication vang ngawr ngawr chuan min la ta ih. Tickets te min lo book sak a, ka chhuk ve mai September ah khan ka chhuk ve ta, chu ka chhuk tirh ah phei chuan ka pu kha accident te kha tawk a, ka rawn haw leh hrih a, kan englo leh ka in zu in bank bel a ka chan chhoh leh ka zir chhoh tak tak chu October aw sanghnih sawmpanga October thla tawp lam a nih chu. Chuan chutah chuan khulai hmunah chuan hotel ah khan in awm nghal vek mai tihna a mi engtin nge in awm Khulai a kan thawh dan chuan hei India ram hmun hrang hrang a kan zai dan hmun dang an zai dan ang lo deuh hlekin khami ah kha chuan chu kan pu kha Korean khan ih restaurant dang dang ah khan ih zaina tur contract kha a lo va zawng ta chuan anni khan keini khan entir nan audition kan va nei ta kan va kal a chuan kan pu in entir nan zan khatah entir nan hei chumi zat ang pawisa chumi zat chu an zan khatah an hlawh ang a Saturday leh Sunday an rawn zai ang a tikhan Monday zanah hmun dangah Tuesday zan tin kha hmun hrang hrangah tikhan kan kal ta kan pu in kan zah khami man tura kha chu a quote a. a la a, keini in hlawh neiin a hnuaiah khan kan zai, agency hnuaiah a ni mai chu maw. Chu chu chantin hmun hrang hrangah chuan aman apartment a la a, apartment ah chuan accommodation chu min tum vek a, kan hna kalna man tur te, kan ei in mess fee te min tum a, chuan hlawh kha kan nei bawk chumi bakah chuan chu chu nia chutiang chuan kan thawk tan dan chu ni. A ni chu mahnia enge intawng pawng hai kuak chiau ai chuanin a man hla a nih chu pawh. A zia ve lutuk chuan keimah tan pawn a zia an em em chu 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 zai a hma in zai te kan lo tih vak ngai lo vangin khulaiah kha chuan kan han awm tak chuan inah microphone te enge Engkim kha set up kha kan lo nei ni chu inah khan chuvang chuan duh tawkin chhun zan khan kan zai reng thei a, keimah tan pawn a nuam ve lutuk. Hei thiam lo mai la tui ve na na chuan thil hi lo in tah hriam ve chhoh zel thei a maw. Aw pawh chhe zawk zawk dawn lo ta. Aw a tirah kha chuan chu kum khat dawn vel kha chu ka harsa ve reng a chhan chu chu ka pu kha a boral thut avang khan chu accident tawk thut avang khan ka chhuk thut ka ni si a in Lo chhuk thalim chu pawisa pawh ka nei bik lo mahse ka pu khami boral vela chhoh thut ngai te khang lai chuan flight ticket te ka tiang emergency ah to bawk sia khang kan pu in min tum vek avang khan ka rul ve leh ngat ngat khami kha thlatin sanga te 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 ang te kha khan hlawh chu a ti a ti hniam ve duh lutuk a ni chu ka hlawh pawh la tam lo hrim hrim khang hun lai ah chuan maw chu chu ka ti ve nawk nawk kum khat dawn kha chu maw. Aw chuan khami hnuah khanin the stage two ah khanin I i rawn i rawn in hei i rawn lang kha Mizo a Feli Hauhnar tih leh Mizo maw Mizo Mizo ang khan hei in hotel in nangmah i thian theuh pawh khanin Mizo i nihna kha i dah tha loin an tanpui an lo tang ve em em in ka hria tiraw khan lai engtin nge i tel chhoh dan kha ni ka hriat a chak awm ka ti. Oi thla sawm ngawr aw thla sarih thla riat chu October a ni ta khami the stage kha a kum leh sanghnih 16 August September chho atanga kan shoot chho ni ta chu chu 2016 July vel khan audition tur vel chungchang kha an sawi a hma kum pawh khan ka lo en tawh a ni chu kan pu te nen kana ka thawhpui ho te kha ui hengah te hian tel ta che u Mumbai an awm a inzai thiam si ka lo ti ni chu thinin chuan Kan pu leh ka thawhpui nu kha an zin a nih chu, Korea an zin ta. An zin chhung khan audition chungchang hi kan thianpa pakhat hian min rawn hrilh ve a. Hemi number ah hian ih video thawn tur a nia, va ti ve chhin rawh a tia. Vawiin hi last date a nia a rawn tia. Kan pu pawh ka hrilh chuang lo, tumah ka hrilh lo a. Hei inah khan ka hmai te ka phih fai nawk nawk a, ka thu a, video in ka in lak a, hla pahnih thum vel ka sa a, ka va thawn ve tawp. Anni khan hla hawt deuh hlek rawn sa leh rawh min tiang a ti khan hla hang khan camera hang an zai tawp a chuan introduction eng nge mahni in kan chanchin tawi te te kha kan sawi te khan ka va thawn ve tawp chumi ni ah chuan chuan ka hrilh lo hrim hrim a midang ka chhungte pawh ka hrilh lo a tumah ka hrilh lo a audition tur khan min rawn ko ve ta audition tura min rawn koh hnu kha chuan ka chhungte kha chu ka hrilh ve ta ka kal dawn tih kha kan pu pawh kha ka kal dawn tih kha chu ka hrilh ta chuan rin lo deuh khan midang pawh ka la hrilh tam chuang lo ta pawh chuan ka va tling ve ta sia ti khan ka ti chho ve ni mai chuanin a nge i tel hma khan Mizo tel pawn awm a mi awm ve e leh maw Shillong a mi Shillong a ni berin ka hria englovi hi Crystal hi mahse a hma kum kha chuan a season pakhat na ni vang khan kan tih hun ka tel hun a kum leh ang em em khan audition te an ti ve lo ta show a hmasa ber a nihna ang khan hei ih connection atangin an hmelhriat te zaithiam an hriat te khatiang kha an lo inpawt khawm deuh pawh a ni maithei ni ta khat atanga an inthlan deuh kha aniang keini a vawi hnihna ah kha chuan audition kha aw hmun hrang hrangah kan ti ta Delhi, Kolkata, Bangalore, Mumbai enge khawi khatiang kha ni ta kei Mumbai ka tia chuan a tawpah khang ram hrang khang city hrang hranga tel kha a tling kha an rawn kal khawm ta Mumbai ah ringawt pawh khan sangkhat kha chu kan tling ve chung ho zinga top 20 han kai theih chu tiraw engtin nge i englo khami a englo kha an then dan audition atanga tling ho kha in in el ta chuta tang chuanin engtin nge Mumbai ah khan Mumbai atang ringawt khan first round second round chu audition ni ah pawh chuan third round three rounds a awm leh ta ih kan tlem tial tial kan tlem tial tial a a tawpah khan mi za zahnih vel ang kan awm ta sangkhat chuang vel atang khan za zahnih vel kha min en leh vek ta pakhat theuh khan kan lut leh vek a chuan chumi ho atang chuan a tling tur kha chu min rawn phone phone call kha kan nghak tawp tawh chuan. Kan khatiang bawk khan hmun dangah khan an lo ti ve aniang chu. Chuan 50 kha India ram hmun hrang hrang atang khan a tawpah Mumbai ah khan kan kal khawm ta 50. An vaiin kan rawn kal khawm tawh a nih chu. A nih lem maw ti khan i thleng sang i thleng sang i vawi khat telna i tum lawk reng leh inbuat inbuatsaihna inbuatchahna pawh miah lo ti khan a last day dah te rawh in ti ta nia mahse i Pathian khan a awmpui tawp che a i thleng sang lutuk ta a ni top 20 thlen te chu har ania audition bal tlang pawh kha maw dik tak sawi chuan an thiam hlawm sia vai ho phei chuan aw tha sia i Enge i taima dawn i khami hun chhung te khan i bei nasa ngawt lo maw? Emaw ka chu ka ka phak ve chin ah kha chuan a audition tir ah te kha chuan a first round tur te kha chu ka in buatsaih ve ka phak tawk mahse thla nge thla sawm vel chiah ka la awm ta Mumbai ah thla sarih ang anih chu thla sarih thla riat vel ka la awm a ka thiam kha la tlem bawk sia ih a bak han kal lehna dan tur kha ka thiam tawh lo keimah pawn in concentrate dan ka thiam lo va hla han zir dan te kha ka thiam lo va chhan chu hla min han hrilh a ti khan ni hnih thum in prepare na ni nge ni khat zan khat in prepare na tur te kan han nei ta khami vang khan hei keimah pawn kal ngaih dan kha ka thiam vak tawh lo ni ber thiam chuan tah chuan engtiangin nge i i beih dan i chu hla te kha chu tikhan kan in en lo ve a Keimah han ka ngaithla ve te khan ka zai ve tawp, ka hrethiam lo hei music ah hian ka fing em em lo a nih chu ka beng te hi la fing lo khang pui tun hnuah hi chuan kawng tam takin ka lo improve ve tawh ka tia khang hun ui ka lo blind tawp thil hi ka hre lo lutuk tel mawl ve tawp ang kha ka ni aw Pathian zarah hei ka su tlang ve tawp tawp ringawt tiang kha ni mai ka hrethiam tun hnu anga tawn hriat ngah tawh hnu a ni ta se Tel leh ka chak aw kei pawn ka chak mai ngawih a tel nawn thei tawh lo ami thei tho anga mahse a rem tawh lo alawm aw hun te awmna te a englo thei tawh vak lo a hna te nei phei chuan chhan chu hna kha khatiang kha give up ve hun kha ngai ve bawk sia maw theih tawh bik lo nia chuan ani leh khatah khan i top 20 ah khan maw i tlak chhan kha enge ni a i hriat a Ka ka thiam tawk lo ka ti mai, ka experience tawk lo. I keimah kha ka in ring lo, ka aw kha ka ring lo. Midang i audition ah te kha chuan mahniin ka in zar kan in zir char char ta. Mahniin kan in practice a, kan in practice zel a, top 50 50 hnuah pawh khan mahniin kan la in practice ta. Hotel ah min han khung khawm vek ta sawmnga chin kha midang zai mi midang zing thawh ve leh tangin min zai khum a ti khan hei hrethiam em midang zai kan han hria a mahni in sit na khan kan khat ta char char a i ka ka aw nei ve tawk kha hei ka ka in ring tawk lo a nih chu khati hun lai khan mahni khan confi tak khan i lo in zir ve ta ila lo in zir ve ta thin ila mi Mi zai ka ngaithla a, ka aw kha tha bik tawh lo ah khan ka hre tlat a, ka zai te kha hei ka in concentrate thei lo. Chu chu i kha kha ni berin ka hria, ka tlin lo na kha ka confi lo lutuk kha. Inchhung khura kan in rin tawk na ang chu kan kan kawngkhar kan pelh kha chuan a lo dang a, khatia ang zel khan mahni rama kan confidence level leh ram ram danga mahni ai thiam ni kan ngaih te zingah phei kha chuanin i la naupang dawn bawk sia ka tih hun lai phei kha chuan. Naupan chu thuhran a nia maw i Zaiah ber khan kei ai chuan an naupang vek pakhatna kei ai chuan an naupang keimah kha upa pawl ka ni zawk sawmpariat sawmpakua ih sawmpariat chin kha theih ni ta sawmpariat sawmpakua sawmhnih hnih khat kha tiang deuh vek kha ni ta kei te chu ka upa tawh zawk daih an ni aiin mahse zaiah kha chuan kei aiin an ni chu naupan tet atangin pakhatna te phei kha chu India ramah pawh a vocalist hei vocal coach tha an tihna train thin kha khatiang kha an nia ih a ka ka hun a ni lo a ni mai mahse kha mi chinah pawh khan i thlen sang i record nei tawh kha te rawh dam chung atan ka thlen chin kha ka tan hian a lo ropui tawp tun thleng hian min puitu leh nge experience lutuk kha mi kha va telin va thleng lo ta ila i ka tawn tam tak vawiin nge ka tawn tam tak tun thlenga ka Thil tih thei tam tak hi ka ti thei dawn lo a maw? Chuvang chuan ka tan ka tawn tur tawk chiah ka tum a ni. Chuan ka ti khan in zo ta the stage week a ka chuan duh tawk ta. Kha a nih kha mi i top 20 maw i final performance vel kha en let thei in a la awm em? E i Engati nge ka hre lo a VH1 VH1 chu ni khami Viacom 18 niin ka hria a titu te kha maw khami channel neitu te kha i an mahni hian an upload ngai miah lo ta a thenin a an lo record TV a chhuak an lo record te kha an YouTube ah khan an post thin khang pawh kha an remove sak vek ta. En tur hi awm lo. Ngatinge chhan ka hre lo a, keimahni pawn a hun laia TV a kan lo lak chhawn te kha ih ka phone hluiah te chuan han zawng ila a la awm ang. Ka first performance te kha chu ka la nei ta pahnih vel ang kha chu tawi te te ka la nei a, chu zawk chu a ni mai. Aw aw. A chak en let leh te pawh kha a chak awm alawm. Chuanin kan han kalsan hrih ta ila the stage bik a kha ih Mumbai ah bawk khan han let leh zawk ta ila khang hotel a inzai vel khanin I sound track nen maw music track nen nge in zai a i live band Mumbai ah kha chuan i music hian kan zai tlangpui a chhan chu i band nen bung bung hi chuan i keimahni tiang ah kha chuan hotel ah chuan bengchheng vak khan ti thei lo zawk ta entir nan thenkhat ah chuan bengchheng an duh viau a chungah kha chuan pop hla eng emaw a hot deuh te aw kan sa ve mai ta aw. Keimahni ang agency hnuai kan puiin a en lo tur phei kha chuan band te hi chu gig te hmuh that te lo har a, an hlawh te chu zan khatah singli singa te lo hmu mahse mi pali panga in an lo insem a lo ngai ta kha kha zan tin ang kha tiang kha awm ve tawh si lo a, ih zan tin ang hna hmu tur ang leh kar tin contract ang hmu tur kha chuan keimahni ang solo a track nena aw aw track ang vel a tih kha kan tan chuan a tha mai aw. Eng eng hla nge Hindi hla te pawh i sa i sa teuh em? Sa ve tho aw Hindi hi chu ngai ve hrim hrim a. Chuan English in sa tam ber aw English kan sa tam ber a chuan Hindi hi chu ngai hrim hrim a kan zir zir chawp a har i ti em? A han a tirah chuan har ve e a tirah chuan har ve lutuk mahse kan zir ve zel a pakhat te te in kan thiam chho a hla kha tikhan Hindi hi chu kan ta chhan chu Dubai thleng pawn Hindi pawh kan la sa a chuan ih Korean hla te hi ui zir tur han min ti thin a kan pu khan Japanese Chinese an tia a harsa ve anih chu chuan Dubai ah chuan hei Spanish te an lo lar zawk avangin Spanish te pawh pahnih khat te chu kan zir ve a tiang khan. Enteh ka tia tikhan hla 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 kha sak hnim kha a ngai dawn sia engtin nge In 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 lo in zir lawk char char mai tih na mi te khan an in sak tur kha maw nangmahni in duh zawng in sa ve thin nge an rawn thlang thin kha te in perform hnuah te khanin e hotel atang khan hei maw i khang ho te rawn kal khawm ho te khan rawn thlan te an nei ve thin anga tiraw. Aw chu chu kan zai dan tlangpui chu entir nan zanah kan kal ta a tirah chuan kan duhin kan han tan ve deuh phawt a hei a hahdam tur te kan thlang ve a ni chu kan aw tan a a tir atanga han ṭe nghal deuh vak vak kha chu aw. Hla a dam deuh te kan sa a, hmanlai hla a soft deuh te, aw hah lohna tur hniam deuh te kan han thlang ve phawt ta chuan ih khatah khan guest ho khan ih eng nge chumi chu ka duh ti khan request lehkha hi awm tlangpui ta lehkha a han dawh dawk a an request kha an rawn ziak a min rawn pe thin ta a ka mi hrang hrang an nia khatah tak khan hla thiam tam a lo ngaihna chhan chu an rawn request hi chu kan lo sak deuh vek hi ngai thin chu chu tunah vawiin nia hla pakhat an rawn request a ka lo thiam lo ni chuan ka hawn a ka zir nghal chuan a leh pekah ka thiam ngei ngei tur hlawh kha effect chuang lo em kha effect chuang lo e khatiang a ka chuan hlawh kha chu ngai a mahse i crowd kan ti lawm a mi in min dun a na chuan contract nei leh na chance te khami hmunah khan kan zai reng theihna chance kha sang ve thung a chuanin ka i zai na hmunah khanin i an duh che em Do duh te chu ama ka zai thei te chuan ka thiam lo lutuk ka ti ka maw kan pu bulah te hian min lo complain thin a i hria em kan pu hian beidawn thlak e hi chu ti ve thin ni chu ka zai tir chuan dik tak ka sawi chuan ei ka nuih ta hnuah pawh khan the stage a ka tel pawh khan ka sawi nghe nghe kan judge bulah khan mi an han fak ve a min min han fak der ve khatia min ang keima a ka thatna lai te min han hrilh khan ka hriat loh kha maw chu chu kha kan judge ten khami min hrilh kha keimah pawn ka inzirna ka tih chu maw ka chu ka chhan chu kan pu te bulah khan zai ta ti khan ka thiam lo tih chu ka inhre ve reng ka thiam em em lo tih chu ka hria chhan chu zai thiam tak ka ni lo a i khati hun lai khan mahse feedback a tha kan dawng a mahse a chhia kha i kan thawn hei ka kan pu a sual e ka tih na ni chuang loin a chhia kha min hrilh nasa bik thin a ni chu hei blunt deuh deuh hian min hrilh fawk fawk thin a mahse kei te chu chutiangin engmah ka la na ngai lem lo a ka inzir ve tho nasa a nuihza thlak thei lutuk mi zai te hi chu ngaihthlak a nuam te awm a zai tawh chaw ei lai phei chuan mahse thenkhat zai thiam lo hi chu bengchheng hi ni thei a ti min ti thin a ti chhan deuh chu te ni hre thin a mi min ti thin a khatiang khan ani vang khan maw thil kan inzir chho ve a a nuihza thlak thei lutuk a ani le maw rilru nat deuh te beidawn chang te i nei ngai em aw thil. Thil engkim sawi vek chu i hrethiam em hei? Hei hna ah chuan tu pawh inbuaina kan nei neuh neuh ta, thawhpuiah te, kan hnathawhna ah te khatiang ang kha i hria mahse sawi sawi vek chi leh sawi vek loh chi te pawh awm a mahse aw ka harsa ve tho engkim hi awlsam bik lo. Khang en ka ka hriat deuh zawk chu hei thalai pui ten min thlir ta a, khangah khanin i Mi ramah vai ho zingah an ti ta ila, an ni te phei chuan North East mite chu min en dan kan hre vek ta a ni. Khangah khanin harsatna te, beidawnna te, mittui tlak zawih zawih chang pawh i nei ang. I khangah khan engtin nge i infuih thin dan a kha tha kan tha i thalai pui te kan thalai pui te i fuihtu atan a tha dawn lutuk a khami bikah khan. Chu i hei hi ka sawi mi hei Chhungte chuan an hre ta mahse mi hmaah tiang ah han ka la sawi tam miah lo a i hriam ka sawi ngai lo hrim hrim ta chhan chu keimah pawn sawi nuam ka ti vak lo ta midang intih hmingchhiat te tiang hi ka hlauh ve tho vang han mahse i the stage a ka tel kha chu kan pu te kha ka hrilh lo ka ti kha tir a mahse audition ka kal dawn kha chuan ka hrilh a ka tling a mahse hei thil neuh neuh kha a awm a nih chu thawk ho pui te kan nei ta khatiang karah khan i thil neuh neuh kha a awm a. The stage kha chu min min dang thei bik lo ka duh avang khan chu luh te ngai a camp luh a ngai a thla khat tawp ka kan va riak lut a hotel a ka hna ka kalsan a ngai a hlawh ka chan nghal phawt a chuan ih kan pu khan kan pu khan a duh vang a kan pu hi chu a fel lutuk a hnu pawh kan in lo tha em em ta mahse hei thil eng emaw neuh neuh lo awm avang khan kan pu bulah min lo hek te khatiang khan awm ve deuh avang khan the stage a ka tlin khan Audition ka pal tlang vawi khatna atanga hetah ka tih lo thleng khan kan pu khan vawi khat mah hi min lawmpui thu pawh a sawi ngai lo a, vawi khat mah hi min englo ngai lo a nih chu. Ih keimah khan ka va tal mawl ve tawp kha lai phei chuan laptop te kha ka nei lo a nih chu ka laptop te kha ka nei si lo a, kan han lut a zai zirna tur ka ni lo kan thianpa han laptop te min hawh tir tawp a maw kan thianpa lunglei mi Mumbai awm ve hi nia ka thawhpui te khan kan laptop kawl kha kan pu bulah khan hman tir an lo phal lo ti khan an lo sawi bawk sia maw chuan sual reuh tiraw aw a kha kha chu thil hi mihring hi chu maw a hun lai awm ve chuan the stage kan han zo a ka chhuak a min lawmpui a hnek khan hei hrethiam em nge TV khan an use mai mai che nih kha ti zawng hlir kha ka dawng leh ta chuan khami hnu pawh khan tikhan buan in a awm a i Ban kha min tum ta ka hna atang khan station kan zo chauh a hlap hlawh pawh la miah lo khan thla hnih dawn kha ka awm ta kan chhuak a bang tur khan min ti ta kan in ti buai deuh a tah khan ek kan pu bulah khan ka va keimah ngei kha ka va kal tawh ta ka bang dawn lo ka bang dawn chuang lo duh chuan nge thil tam tak i hriat lo hi ka hre ve chuti khan hei ka va in sawi ka va in sawi thiam ni loin thu dik ka va sawi a ni chu chuan Kan pu bulah khan ka va sawi ta tikhan i ka bang dawn bik lo reng reng i ka pu enge ka pu boral lai leh khatiang lai pawhin a awm lovin ka rawn chhuk a enge kawng enge bung thar kaiin ka rawn chhuk a enge i thutlukna ka tih ngai loh tiin ka rawn chhuk a hei leh chan ka awm tawh a tun thlengin ka awm chhungin thlatin ba ka la rul bawk a chuvang chuan I tuna ka bang dawn lo kha ka ti ve khalai phek chuan hei hrem ka tap nasa thin em tuna hei ka sawi duh lo chuan chu tuna phei hrem hei sawi vek chi ni lo ta mahse i a chhan chu hei ka rilru na ve thei lutuk tam tak ka tawn phei hrem enge ka pu accident lai te khan ka awm lo ta kan rawn haw te chuan enge unconscious ni char char tawh ta engmah kha kan hmu hman tawh si lo vang khan maw chuan englo khang zawng zawng enge lo ka hei Mumbai a zo ka sana khutlai a ban chunga kha dai in om kara bang le mai mai tur ban le ban di le mai mai tur kha cha i in phal bik don lo hei ban ti la kha kan pu nen khan kan in du sak em em ta min du sak em em ta chan chu ke chu mi kom ka lo thiam a i khatiang kan ti ta in ti buai na neu neu hei mei che in ti buai na mei mei kar khatiang ka a ho ka til tu ka chan chu hi kan Tih en anga kan thil tih anga ka inthawi anga i lungrual taka inthaw mai tur kan ni ta khatiang karah khan i enge aw khatiang ang kha i chik tham pawh ka ni lo kei phei chu i hrethiam em ka zai thiam lo ka ti kha i chik tham pawh hi ka ni lo lutuk a kei chu engmah hi lo lo midang ang hi ka ni lo zawk hrem mi te chu ka pha lo lutuk zawk kei te chu khatiang ka nih karah khan khatiang ka tawng kha ka ru na vel tuk a chuan kan pu bulah ka bang dawn lo ka ti ta tlat a chuan engtin nge lo tin pu in kan pu chuan Kan pu hi chu a fel hrim hrim ka tih kha maw, rilru tha nia mi hi a hnial ngai lo ta, ka bang nawn lo ka tia, kan pu contract neih sa kha Keimah contract thar ka zawng ang ka ti ta. Kan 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 contract tur contract thar ka zawng ang ka ti. Hei keimah tan ni loin kan company tan tur khan chuan tikhan hei the stage kan lo tel ve na kha advantage a pang khan zaina tur te kan zawng thar a hmun thar te kan bia ka hmu chho ve ta kha kan pu kha lawm ta chuan ka thawhpui te pawh kha chu thil kha in thlak ni mai aw khat atang khan thil a in thlak ta khatah chiah khan Ruth-i hi mi thar kan mamawh tak avang khan Ruth hi min rawn join ta maw Ruth-i khan chuan Ruth-i nen khan kan zai chho ta hmun thar hmun tam tak kan thawhna ngai bakah hmun thar kan tia kan zai dan style a hma a ih enge crowd te va tih lawm tum lem lova thu mai mai kan zai thin te kan thlak a mi mi duhzawng tur sak kha hetiang mi kan ngaih pawimawh hi kan zai dan style te kan tih dan thin midang follow a kan lo thawh dan kha kan ti tawp a keimah khan hei ka duh dan leh ka ngaih dan khan kan ti chho ve ta kan ti tha viau a Pathian zarah tih that pawh kan pu pawh a lawm em em ta tan khan video te kan han tia kan pu pawn min chhuang ve anih chu kan pahnih khan Ruti nen pawh maw Nia Ruti nen kha chuan in boruak kha a rawn alh thut kan inring hman lo ti rawm Zoram mipui te pawh kha aw kan pu pawh kha lawm ve lutuk a a hma Kum tam tak zaithiam hrang hrang Mizo te a lo thawhpui tam tawh thin a, ei a lo tih theih loh, a achieve theih loh kha ama singer ten kan han ti chho kha amah pawh lawm ve em em a khat atang khan mahse ih keiman ih duh enge duh khawp loh chu ni chuang lovin Dubai te foreign kal te chu kan chak ve em em ta zaina tur chance a lo awm takah khan ih. Ka kalsan ta. Nuam lo ka ti lutuk aw inthlahrung leh hreawm ti deuh chungin ka kalsan a hrilh pawh ka hrilh ngam lo a. Kal turin ka insiam ru reng tawh a ka visa te an tih fel hma loh chu ka tia visa pawh a fel hma phei kha chu ka hrilh duh lo va maw. Ka hrilh tawh hnu kha chuan min dan thei a ni chuang bawk si lo va. Chuan keimah pawh hian ih Ka ka tha ber e ka tihna ni miah lovin keimah hnaah leh ka thil tih hi chuan ka inring tawk ve a, kan pu company enkawl sak tur khan keimah lo aia tha kha an awm bik hian ka hre lo a, chuvang chuan amah pawh a ta chhe chho ta reng ta, ta chhe chho ta amah pawh tunah Vietnam ah aw Vietnam lamah a insawn chho daih ta i khulai ah aw be ve tho ta chuan. A ka chungah lawm a chungah kei pawh ka lawm maw ka pu kha chu a fel ve lutuk a khawvel te chu in her in her a tiraw nakin a in la thawk dawn leh lo ang tih pawh sawi thei nia aw ama neng khan i hre hmei ka ka zai ve theihna leh hetianga ka tihna kha ama hnuai atang vek khan nia i harsatna neuh neuh han tawk mai la kan pu khan hei Min hnial ngai bik lo. Mi kha a rilru that lutuk vang khan rilru chhia ni se keimah pawh a hun duh hunah khan bang rawh haw rawh min tiang a, a ti ngam ngai lo a, min hau ngai lo a, ih aw min dawk ve zel a ka thil sawi thu sawi te min ngaithla ve zel a kha vang khan hei ih amah vang leuh leuh in ka chhunzawm thei. Nia Pathianin a hruai che a tikhanin hei midang kha a rawn hmang zel a nangma kawng ti eng tur khan chuanin maw Ruth i sawi takah kha chuan kha ka sawi kha Zoram mipuite kha kan inring hman lo ka tih kha maw in rawn ti thut i a hmasa ber kan lo ka lo hmuh ve kha the stage a i rawn lar chiam hnuah khanin youtube lamah khan two girls 24 song enge leng lo ho vel kha closer tih vel te ho tiraw in rawn mask englo mix kha aw in rawn mix kha an nalh hei common lo bawk sia khang te kha i idea i idea ani em ui routine nen hian kha chuan thawh dun kha nuam kan ti ni chu Kan khalai kha chuan ka hrawk kan zai hma hi nia i kan ka aw te kha hei a han la thum zawk ani chu chuvang chuan a aw hi sin a kan aw te hi in per san viau a mahse thawh dun kha nuam kan tia keiin a hniam lai te kan sa anin a sang a lo sa thei em em a tiang khan kan in hei kan in compliment kan aw kha in compliment tha em em a nuam kan ti bawk a inah pawh chuan engemaw hi ti ang engemaw hi ti ang hi kan ti reng thin a kan tum kan tum a mashup te hi ti ang kan tia kan ti fuh hlei thei thin lo a hun kha chuan December Christmas a rawn ni dawn Christmas vel hi chuan kan buai thei lutuk a khami Christmas hma vel deuh khan ni sawmhnih chho vel ning ka hria kan kan hna bang zan dar hnih dar thum vel ni tawh Ruti phei chu mu tawh a la muhil chiah lo mu tawh kha khawi tho rawh tiang ka tia tho rawh tiang ka tia tho lawk a engtin nge kan tiang kan i mashup hi ti ila kan tia chuan closer hi hei a chords four chords a lo nia tunlai pop song te chu a lo in ang chhum thei a sak pawlh theih deuh vek lo ni ta tunlai pop hla ho chu 2017 ho a hla lar ho hian zung khawm teng 16 17 maw 16 hla lar ho kha kan tia. Closer track kha kan han play phawt a ta tang khan hi tha ang a dawtah hei mi hla hi beden tikhan ta dar thum velah chuan aw tikhan kan dar thum velah khan ti chho a routine min pui bawk a tikhan kan ziak a ti chawp a kan han zai chhin nawk a rei lo te kha chu tukah han tlaiah khan studio ah khan kan va kal nghal a studio lian tham pawh ni lo ta studio te nau ah hei ti chhin mai mai nang ani chu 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 kan han record chhin a kha kha duhthusam pawh la tling chuang lo a kan ti ve Kan han tia kan thianpa Delhi mi hi the stage a ka tel pui maw top 50 ah kha chuan a tling ve a mahse 20 kha vel kha a thleng chho pawh ta lo a chuan khami khan ani hi mixing and mastering lamah hi chuan a thiam em em a mixing a beng a fing a nih chu a beng a tha em em a chu chu kan han a raw khan a raw a raw enge a raw file chu kan thawn chho tawp a man mix leh tiang zawng zawng kha chu a lo ti vek ta aw amah khan Khalai khan YouTube ah pawh thil kan la upload ngai vak lo a kei pawn ih keimahni cover te te tih vel lo kha chu ih min dil ta ih ka channel ah han ka post sak mi ka upload ang che u a tia chhan chu cheng khat mah min dil bawk si lo a mixing vel man te kha cheng khat mah kan pe bawk si lo a a chhuah tha ve sia chu chu tak khan amah khan awle tirawh ka tia khatiang kha kan beisei lo hrim hrim avang khan kan beisei lo hrim hrim a mahse khatiang Rih kha khami nge khami khatiang feedback kan hmuh pawh kha amah zarah pawh ka ti tho kan thianpa zarah pawh chuan chhan chu ani hi thil promote leh tiang vel hi a peih ve em em ta thiante lakah te pawh. Ani video coverage vel kha engtin nge khang kha phei kha chu ni za thlak lutuk chu kan studio ti dan pawh chu a ho em chu studio ah khan cheng sang khat leh ti vel chauh kan la seng kan rei lo rei pawh chuan video pawh kan thiante tho video camera henge te nau hin ni veni chu company ka chang kha aw hai lan vel kha mo common lo voi nia naktu kan hmanang kan te kan in hrila hei ani kha mo Christmas ma vel min ka hria chuan e rong kal ru kan rong kal anga tiam kan va phone a in tho tu em aw tho tu e kan tho chawk in kan rong kal ang kan tiam zan ah hna kan kal nghal angai a kan tia chuan dar thum dar li velah chu kan ei suk suk a kan in Ruti nen khan aw hei ha ang hei ha ang kan ti a tikhan kan hmai kan hnawih ve suk suk a kan makeup te kha beh nasa em kan in thlak lutuk chuan kan kan kal zawh kan kal an nin rickshaw in kan va kal phawt a chuan car an lo nei a an car in min phur a sawtah khalai lei bulah khan kan kalna ngai pawh a ni lo tan kal ang awn tia kan va kal a camera kha an keng a mahse selfie tunlai deuh hlek tur khan selfie anga lang tur khan ti han chet tum in ti ta tikhan Speaker pawh kan ni lo phone a play kha kha phone te ka la keng kha tawp a chuan phone a play kha kan ngaithla a lyrics te pawh kha kan la a indawt dan te kha kan la man chho kim lo en lo phei chuan kan la hre lo khalai khan maw chuvang chuan a lyrics sak sual te kha ka la nei nasa pawh chuan chu kan ti hnawk zawk zawk thut thut ang a nih chu tikhan ka tlai tawh si hna kan kal a ngai si. Kan hna kal chu zaina tho ania kha a video tawp lama mic na kan zaina kha kan hna kal na ania tikhan min zui nghal a hna khan hna te khan an la nghal a kha kha tikhan min edit sak ve leh a an ni pawh chiang khat mah kan pe lo a i englo a kan treat ang che u kan tia restaurant ah kan treat ang che u ka tia kan kal ve bawk a an mahni zawk in min treat leh daih bawk sia chuan pawisa seng miah lo ang deuh thaw a kan ti a nih kha aw. Mahse tikhan mawi hnai em em khan maw changkang deuh khan a rawn chhuak sia. Beisei rin phak bakin. Viewers te pawh kha 1 million tling tawh. Nia rin beisei phak bakin khatiang kha a lo ni leh ta bawk sia. Khami Two Girls 24 Songs i lo i cover kha thlir zuai ang a. I've been here all night I've been here all day And boy you got me walking side to side I got this feeling inside my bone It goes electric wavy when I turn it on Don't you give up na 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 I won't give up na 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 Let me love you Let me love you Work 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 See me I be work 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 See me do me dirt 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 Something about the work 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 I know I can treat you better than he can And any girl like you deserves it Gentleman. House so empty, need a centerpiece. Trying to rack a table cut from ebony. Cut the ivory and just skinny pieces. Then she clean it with her face, man, I love my baby. And if you feel you're sinking, I will jump right over into cold, cold water for you. By the way, right away, you do things to my body. I, oh I, oh I, got me feeling drunk and high. Can't stop. In the name of love, name of love. That's why I need a one dance. Got a Hennessy in my hand. One more time before I go. I have powers taking a hold on me. Send my love to a new lover. Treat her better. We've gotta let go of all of our goals. We both know we ain't kids no more. I'm so sick of that same old love. That shit, it tears me up. I'm so sick of that same old love. My body's had enough. Oh, can't stop the feeling. Oh, can't stop the feeling. I hate you, I love you. I hate that I love you. Don't want to, but I can't put nobody else above you. And if you like the way you look that much, oh baby, you should go and love yourself. We ain't ever getting older. We ain't ever getting older. We got a wild love raging, raging. Don't let me, don't let me, don't let me down. Don't let me down. Sing, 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 rilru ka sing, kuya chuan ta chei mo. Leng, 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 leng. Sing, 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 rilru ka sing, kuya chuan ta chei mo. Amagati anagati, oh, kan lung ta ta parvelo. A hmuh na awm tak lo i a hnuah khanin nangma channel ah khanin routine nena i in video vel chu kha chu i rawn upload chuan Mizo hla i Mizo hla just the way you are tih Bruno Mars hla leh i Mizo love songs Mizo love songs Johana hla te Joseph hla te kan hun lai hei keimahni kan naupan hun lai tun hei kan naupan hun lai tih la khang ho kan hriat kan love song hriat hlui deuh deuh ho kha kan dah khawm ta. I a sap hla a lyrics leh a englo kha a lo inmil chho phian hlawm bawk sia kha pawh khati khan zanah kan ti leh a inah kan zai leh a kan ti ang deuh tho hma mi ang tho min shoot sak tu tho in inah an rawn kal a kan inah bang var ah khan kan bang var ah khan ti khan kan thu a fan kan on hluah hluah a ni In sam vel leng siau siau vel aw khatiang khan a ni leh tawp zanah kan tia kha khami tum kha chuan Pawisa an la duh chuang lo mahse chaw ei ah kan sawm a, chaw ei rawh u kan tia ei rawng te kan bawl sak leh thung tawh maw? Kha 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 tiang kha ni leh deuh mai chuan a mixing pawh chu kan thian pa pawn min tih sak leh tho a, chu pawh chu tiang khan engmah aw min tih sak ve ti rawh u ti rawh u min ti leh reng an mahni pawh khan mahse tikhan Ruti kha kan hna ah khan Amritsar ah contract kan nei a, awm tur kha kan nei si lo khita kan singer awm sa kha a haw thut a ngai sia, Ruti emergency deuhin a chho a ngai a tikhan hei Kan in then chho ta vel avang khan thil hi kan la ti tha thei lo a, la ti thei tur a ngai ang tuna Just the way you are leh Mizo love song mashup kha rei lo te kan thlir leh lawk ang. Chuan tunah chuanin zawhna ah kan lut leh tawng a, ih ka rilru a awm laiin ka theihnghilh leh ka theihnghilh ngei zel lo. Ih ka hotel in zai velah khan India ram hmunah te pawh maw ih Mizo rawn kal ve an awm thin em? Rawn kal walk in kan tih hei rawn kal tawp ang hi chu. Ka la tawng miah lo. Mahse kan thiante, kan hmelhriatte kan zaina a nih avanga rawn kal a, min rawn tawih awm te ang khan a awm a. A hranpa a Mizo rawn kal han hmuh tawp hi chu ka nei ka la hre miah lo tun thleng hian. A nih chu nih chu. Chuan nangma mi mala lut lawk ang tiraw kan hun kan hun a tawp dawn hnai tawh a, kan hria a in eng nge ni nangmah nang pawh numal maw single mom i ni ta a ni. Krista hi i fapa hi tu tunge hming eng nge hming pum? Christian Lalpekhlua. Tu phuah nge? Christian tih hi ka phuah a nia, Lalpekhlua tih hi ka pu phuah. E e e a nih chu. Chuan tunah kum engzah nge kha? Kum kua. Kum kua lo ni ve reng ta hun hi ka zung zung te rawh. Lian tawh ve lutuk aw. Chuanin class engzah nge zir? Class 4. Class 4. Class 4 an tia mahse hei an la kal thei mang lo ani hi inah chiah. In nu fain karate class te in kal a tiraw zing. Oi ama kal ve hi ka duh sia ka duh ai hian a tlaw deuh a a len te reng nen hian chuvang chuan an kal ka fapa kal ka fapa kal tir anga a kei pawh kal ve nghal mai ang hruai ngai tho sia ka tia ka kal ve mai. Kha kha tha i inlo ah tiraw khitah lunglei Zotlang ah Zotlang ah khian aw Zotlang indoor ah Sawmte kan sar chu Sawmte a nia kan master Sawmte a thiam alawm aw a nuam lutuk a tha kei pawn a tha ka ti kei pawn hei lockdown atangin kan rawn haw atangin zing kan tho peih lo a dar riak hnuai lamah te kan tho dar sawm dawn dawn ah te chang phei chuan mahse tihian kan han ti ve a zingah dar nga leh tia kan tho ve zak zak a i hria em a tha lutuk. Zanah mut a tui bawk a in hma bawk a kan hah a kan mut a tui bawk a aw. Chuan maw single single mom life bik ah khan zawh duh che ka ngah ta mahse kan in zawt kim vek che maw ta ni i khatia Chris a in pai khan i engtin nge khutlai i awm lai kha a ni ta tiraw chuan kha khami i fight chhoh dan a kha hetah i rawn hawng a hetah nau i nei ngei khutah khulamah nau i nei a chuan khatah khan enteh i ni siam thang i hau hnar hming hi sawi rik loh theih loh a ni ta a ni khangah khan a ni ina a backup dan leh i fapa a enkawl sak chhoh dan che lawm thusawina pawh a ni nghal ang a inah khang zawng zawng kha i tawi fel deuhin i duh angin min han sawi sak ta lang. Ka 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 Christian a ka pai lai khan i Mumbai ah Pune ka awm lai a ni ta. Chuan ka raino kha ka tuar na em em a chuvang chuan hna thawk thei lo te khan ka awm ve reng ni chu. Chuan kan thawh theih hnuah khan hna pahnih te kha ka thawk kawp a. Ka hei ka struggle ve leh nasa aw. Chuan i chhan chu chhungte tibuai han haw a hei phaiah kan awm a chhungte phal lo hei khawtlang tan pawn a zah khawtlangah pawh a zahthlak a fate kan pai bawk sia i A tirah i hrilh nghal lo tihna nge an? Ka hrilh nghal e. Ka ka inhre hma a, karli vel lekah khan ka hre nghal a, thla khat velah ka hre nghal a, ka hrilh nghal vek a. An thin pawh a rim a, mahse ka a keimah in ka in enkawl chho mai ang ka ti ve a. Ka haw a, ka intibuai kha ka hreh avang khan ka awm chho ta ngat ngat a, thiante puih te na zarah te tiang khan ka ti ve nawp lawp a, ka hnathawh ka neih dawn thleng khan hna pahnih te kha chu ka thawk ve thei ta. Chuan ka nu hi Ka nu hian ka neih laiin min rawn awmpui a maw? Ka neih lai tak chuan a rawn thleng hman lo a, min zai hma kha ngaih avang khan i naute hnih hnih vel nih khan a rawn thleng thla a, train in a rawn kal a. Chuan ka nu khan min awmpui ta char char a, ka nu nen kan haw chho a, lamah kan haw chho a, Mizoramah te kan awm ve leh zawk a. Tihian hmun dangah Mizoramah chuan hei enge hlawh te a lo tam lo ti mai la hna maw kan lo awm chang pawh avangin hmun dangah hnathawk turin kan chhuah leh nge nge ngai a chhan chu chhungkua ni se hei backup tha kan nei em em lo a sum leh pai ah maw khami vang khan hmun danga hnathawk a chhuah leh nge nge ngai a chuan ka ni in tikhan ka chhuah hun hi chuan a lo awmpui ta char char ta. Ka nu pawh hian awi mahni tu te chu ka awmpui ve ang hi an ti ve thin a mahse In in hau a ti na dawn sia. Ka nu in a chak ve a kan a keimah zawk pawn a kan seilenna in ania ka pi leh pu te in ka ni te min enkawl tu ania ka ni te bula awm hi a fuh zawk a ti tlat thin a ka nu pawn ang a enkawl ve chak em em ang a mahse ka phal tlat lo a nih chu chhan chu i Christian atan pawh hian a chang chuan A pi siami hi a pi mah zawk thin a maw ka nu ai hi chuan. Kum engzah a niin nge hnathawk tur khan i kalsan? A hma hei i kum thum kum hnih kum thum vel kha chuan kan zin ve zeuh zeuh thin a ni chu zin khan maw trade expo tih velah khan ka kal ve thin avang khan mahse khatia ka awmsan tak a kum a kum te kalsan tak kha chu kum li a ni. Kum li tlin tawh hnu khan aw harsa ve mahse ka fapa hi a fel a fel Phian a Pathian zarah ih enge video enge video call te lo awm ta tunangah chuan a tha em em a technology te lo sang tawh a kan connection hi kan loss ngai lo hmun danga kan awm pawh hian maw nu nufa connection kan loss ngai lo a ral khat atang pawn ih ka phak ang tawk tawkin ka thil te ka la zirtirin ka la hrilh ve thei a ka. theih ang chin chin chu ka thu te pawh hi ral khatah chuan a la awih lutuk fel ve lutuk. Ani chu nangman i zir a bakah enkawl tu ten an zir thin a ni chu. In hi siam thang hi a pi hianin a duat lutuk tih hi kan lo hria a, an sawi kan hriat dan phei chuan football coaching te pawh kha club football class te pawh kha kal a tiraw a mahse an inkhel en te pawh khan a pi atang lutuk hianin Christian te football playground ah hian a zuan luh pui a football academy lampang hruaitu te pawh an hnar vawng thin te an ti. Ka ni zau tuk a aw an induat lutuk hi ai ka awm phei hi ka hetia kan awm tunlai chu ka awm rei bawk ta kum khatah thla khat thla hnih vel bak kan awm hman ngai lo mahse tun tum chu hei rei tak ka awm ve ta. Ka awm hi chuan ka strict deuh a i an induat lutuk hi ka phal lo deuh a maw kan hauh chang te hian a lo tih tauh pui lek lek thin zawk a maw khatiang vel kha nia ani chu khatiang kara enge i a nih tur ang a ni vek tawh a khatiang kara huaisen taka Chris-a i nei leh i nei hnu a Enge i i fapa tana i fap tan leh khawtlang pawh ina an fak leh entawn tlang ni tura i beihna hi a chhuanawm i chhuanawm ka ti em a kha kha sawi lan lo a ka ui em a kan zep lui tral a ni chuan a tawp na bera kan zawn a Mumbai leh Dubai Dubai kha compare lawk ila hlawh kha a inthlau dawn ta tiraw chuanin enge ni thlirtu mipui ten khilaiah khanin i heng laiah te pawn enge hlawh a that tho te chuan awm ve mai mai awm tih ang rilru pu tawk te pawh khan lo awm dawn a mahse ih khami ringawt piah lamah khan khi lai Dubai kha chu ih zaia eizawnna atan pawh khan a tlak fe a ni tih han sawi lan tan khan in hlawh kha chu a chhia chhia sawi a har anga amaherawh chu han kal chhan tlak a ni zia kha min han hrilh teh. Ih Mumbai leh Dubai chu a hlawh ngaihtuah chuan a sum ang zawnga chhut chuan Dubai chu a lo hau tak a Mumbai ai chuan Dubai hi Ka hlawk lo zawk em aw tih rum rum chang te pawh a chang chuan ka nei reng. A chhan chu Mumbai ah kha chuan ih entir nan a hnuah kha chuan ka hnuai a thawk ang te an awm ve a zai te kha tiangah khan full profit ah khan kan pu nen khan kan insem ve ta profit ah khan chan te ka nei ta 20% kha tiang khan ka chang ta hlawh bakah khan ka hlawk deuh zawk em aw te ka ti deuh thin a mahse a ni chiah lo a Dubai chu tam chu a tam deuh hlek a amaherawhchu chu zaiah khan mahni Hmasawn nan khan Dubai chu ka thlang fe zawk a chhan chu kan zaina Dubai ah chuan kan hah lutuk kan hah.